fan ki chuan eng ang mi nge ka pasal hual hi ani chu ka hre chiang khop mai chuan nang hi miss jin fei bauta kha ka ni i ti ai i ni ngei ti fia na i nei rengem alo ti mak fei chuan nei chiang nge ka hnunga hian pheng phelep chin chhia na ka pian tira changa ka nei hi a umalom chu fia na thaber chu ani mai lawem ni alo ti fan ki chuan pheng phelep chin chhia na mo khonge ka sha to le bai fan khan anei velom ti neuin an tek la ya fan ki in bai fan nunga pheng phelep chin chhia na anei chu en sakin ava moi ve ati a bai fan chuan ani mo ke chuan mu po ka mu thei lo ti in alo chang fan ki chuan chu tiang te chu boina tur om hlei nem kalo zia sakang che ti in moi deuh hian a zia saka bai fan chuan moi ti ve in tun hun alo lang le fan ki chuan miss jin enge i soi tum chu ni ati fei chuan amma khan jin ja wu khan min thla thlamani alo ti a fan ki chuan chu tiang thil thei ani lo alo ti wat fei chuan miss fan thu di kalom ka soi kanu khan min dot fal bik ma jin chung ko ro po kha katan min pe ka tuma jin jawu chuan she chhuakin min thik ma chuan minin fiampui tura min so min khola ya min thla thlam ta ni tun nu po khan kanu ai hian min zong chuak ma sa zok ma se kanu ka shil a hlo wangin min vawa ka mai te min hlam sakani miswal takani itive alo ti vel fan ki chuan miss jin enge tinge chu tiang chu ke min shil enge chan alo ti wat fei chuan amma khan ke po jin group chan du wang ringot hian min thla thlam to a tuna po nakina emo po ni se miss fan nang po hi ala thla thlam ve thola wang chati tunge soi thei chuan kalo ngai to a jin jawu hi kan pani changrol hian pai thak mak a tha in ka sia enge ngai dan ti in lo zot fan ki chuan noi pa hian ka ngai dan chuan ti in a dinga tui chuan fei chu a the pop fei chuan thin rim deuh hian eng thil ngei ti a alo ti fan ki chuan atir kha chuan jin tunu bauta kha ini kalo ring tak tak mana mase tunna chuan ini po ka ring nek lawe ti in a chwa san mak fei chuan thin rim dewa enin fan ki lo en ro nom sa deuh chuan ka om tir mai lawang che ti in a in se ru a fei chuan anu bulakalin fan ki chu alo va hek fan ki ka unau pa nu pui hual khan tiang hian min ti a avati anu chuan khanu khan tiang hian atingam che amo lunga su fei inu hian zirtir na ka pe khopang a tha ti in lo nem fei chuan kanu tina lawang ka unau pa in min dem don sin ati vela anu chuan kha pa khan chu tia dem theina che anei hleinem inu kuta hian da vek ro o kalo ching fel vek mayang nang chu hadam takin lo om ro ilo le na party ka ba sai sak che anya lo in ba sai ro o ka fanu fei hi mi zong mu a moi le nal berani ka du anya ati a fei chuan kalo menu ti pa in a kwa swal mel tak chuan anui boka jinje chuan fei chu lo ngakin fei chuan mong chang hian lo pana jinje chuan kapi fanu dik tak hi in lo ti ro adikem ti in lo zot ngal fei chuan enge min phaulan sak vek chu i du ami ma se shereng ro kanu hian tu zok nge arin ke hi min ring zok ngei don ania ati mak jinje chuan engtin nge ka phaulan sak vek thayang che ke chuan jin chung kwa a hian fei ang chuan om reng la ka ti zo ka sin kapi dam chung hi chuan om reng ro chuan amma a ka thil ti te kha kum khwa in tu man an she chuak to lawang alo ti dai fei chuan noi pa hian mrs jin chu a khongai thlak le mai amma fa pa ngei po mangai na le lai nat na anei lawanya nangma thil ti swal tu zok angai na zok chu ani sia alo ti jinje chuan chu tiang thil loi lo soi to su jinja wu pai thlak na a hian kan chang dun thei do nem ti in a zota fei chuan te reng mai ka tele ka mai min ti cha sak vek boka hetiang thil alo thlen hun hi ka nga hlel na a rei to lutuk ati jinja wu le fan ki lo ngak reng ro u in la cho don khop mai
jinje chuan alo ti ve bawk van ki kal lai chu jawu hian ron ko in kawan lom tak I tha chu a ron ti enge ta hian I lo ti a van ki chuan lo ti in jawu chuan kan na tho dun pui pakhatin thil mi shil wangania tuna chuan midang I mu don reng reng in mi shil zel to ro ani lo chuan kalo hlau thong ma theilu tukania ati o le ka sha jin tunu I mu chwa le ta kha alaka khan film khur hliang che ti na che po atum mai theiania van ki chuan lo ti in jawu chuan min ngai to so ta reu mai a tha lo lungai du su ati a van ki chuan ka thu takania alo ti jawu chuan eng thil po thleng se kan ma chhon ze langa ya lom lo om po ni se eng po chu ni se Mrs Fangin zan in hian roi a hwai hot dona a fanu a mangai tak a mule le na pualin ta chwa min kalpui du angem ti in a zota van ki chuan te reng mai alo ti wat Mrs Fang party hwai hota chuan milian tak tak kal chawin Mrs Fang chuan invite min lo ngai thalok kabulami hi ka fanu ni a hun rai tak nuwa ka zon chwa ani jin fei ani hi ti in alo in mel sha tira me che pakha chuan Mrs Jin kalom puya che Miss Fei chu in chung ko mi ni om reng po ani a mel te hi a tharau pui si a ka fa pa pon atluk don lawani hi ani chu ala a ve lutuka ma se an pa ni chuan kanin mel sha tir do nem ni anin me ngotang alo ti pakhat chuan ka fa pa nen po anin me ang an lau ti liam liama fe chuan hei hi mo milian tak takin an lawin mel sha tir dan chu kum khwa po a ka tem ve theilo tur thil ani sin ma se tu na chuan min sha chian anin chu zok chu ani si a alo ti ru neu neu Mrs Fang chuan tuna chuan fe tan hian khatyang lampang kha kalangai to sak lawa ma se in fa pa te chu ka fa pa ai thlo chuan an tha zo kang a chung chang an soi zong zong te kha anu ka ni angin ke hian ka shil fe ve kang che u alo ti mi pui ho chuan thil lo soi nga sep sepin me che pakha chuan Mrs Jing engei thil soi omzia chu nu pui hwal chung chang vel kha dot vek I ti na emni alo ti mi pa pakha chuan Mrs Jin hian ka shil fe ve kang che u ati dana khatyang thuleng vel kha dot ti na anya nga alo ti ve bok jawu le fan gi te chu lo lu tin jawu chuan tu emu chuan kan pui hwal chung chang vela dot vek ti in thu alo the derani oma adikem ti in anu le fe ma chuan an lo kal pheya Mrs Fang chuan jin jawu heta hian engei lo ti ve alo ti jawu chuan ka unaunu mu chwa ani le to a unau pa kanya ka local ve theilo wem ni ti in lo chang fan ki chuan ni jawu hi a unau pa nya heta a local hi thilpa ngai ani lo wem ni nge Mrs Fang if anu hi a lem lo ni reng sok ti in jawu ban chu alo wana jawu chuan ti tha ti mel deuh hian asama lo chu sakin ivan fing reu tak alo ti kher anu chuan kok pa hian thin rim deuhin nang ni hi ti in fe chuan kanu I tha em alo ti unau pa ama a du reng wanga min thla thlam kha chu ka she thiam the ma se engtin nge tyang em ma ril runa hian kanu hi isiam theya alo ti som zat anu chuan makti mel deuh hian fe ama kha ni unau pa hian a du reng wangin mo alo kal san che ngati nge inu hi min shilwat lawa ti in lo zot wat fe chu lo mel deuh omin anu chuan jawu lam chu hoi pa hian jin jawu nang hi fapatak tlai lo tak kalo nei nge ani hi thin rim deuh hian ati a fan ge chuan Mrs Jin fe thu soi hi tikhani oi ngal ringotamo ti in lo zot ka fanu karin lo chuan nang hi mo karinang che ti in lo haulet jawu pon engma ala soi lawa nang hian min lo chang ve ngamamo ati zom zat jawu chuan Mrs Jin nang hian engma ishalo mai ani hi he ka unau nu iti hi ama po khan kalo mudai to lom alo ti sam jawu chuan kut bengin fe padik tak chu alo kala kin ipa kani hi alo ti fe chuan lo thon mel dewa anu wan chung chuan tungai ni ka shelo che
kanu tungi ani ka shemya lawanya ati anu chuan inu hian ka ring che alom ti in mi tu ti shat lo chu ka fanu ani lo anga ka ngai theinan i lo shwaya mo ati le jawo chuan miss fang hepa hi tu na ibula ommek miss chen padik takani thisen nge inzom ani ila oi lo cheu chuan damdo ina kalin thisen mangin invin fia thei ring alom alo ti mak anu chuan ole boina omlawang ti in feifei lungai su result lo chwa ve le achang mai don alom engma insoi fe angai lawanya ati feifei chuan ole kanu I thu soi chu ka zomang ti in lo changa engtin nge ka ti ta kang khonge jinje hi he paternity test lo chwa huna chuan ka chhevek don si a lo thong deuh hian a ril ru chuan ati neu neu damdo ina chuan kalin fan ki chuan doctor bula chuan an thil test tur chu pe in heta hian lo ngak ro doctor chuan lo ti a fan ki chuan ole ti in kapate ti pa chuan jawu chu asir dewa chuan a pot shanga engkim hi adik vekang mo ati jawu chuan lungai su chen chung ko fanu ania lom ama khan ka unaunu lem hi aron chang to a ta chuan ka hre chhuak vek to ba ka ama khan anunga hian pheng phelep chin chhiat na kha ala nei hleinem lem changa ni don shim shim in ring tok deuh hian alo ti fen ki chuan ole isha chan chuan a tha ti in result chu an nga ka feifei chuan aru ka jinje chu bia in jinje chuan alo mu ve nga la feifei thil ton chu enin engi mo chu ti nge ya tum miss fang chuan he test result hi alo chwa huna chuan he mi te hi an lat tang rengam do nem kan enang chu ti in feifei ro lau thong reng reng chuan alo om feifei engi dik lo om ti in akut chu avon saka feifei chuan engmani lowe engtin nge tiang em hian ka una pa hian min lo hwa theile alo ti vel mrs fang chuan feifei ingil nei lu tukani hi inu hi ibula ka omreng don te in alo hne ma feifei chuan ka una pa hi jin group CEO ani boxia nakina min thung ru le don a sin ti in alo chang ano chuan ani te chuan inu hian CEO din hmuna tang ka ban ti ranga ani moya lom alo ti le a result chu lo chuak in doctor chuan heile in test result chu alo ti miss fang chuan enge result chu ni ta ti in alo zot wat doctor chuan feifei bula chuan kalom puya che inu dik tak chu ani nge ye alo ti tamaye miss fang le feifei te chu thawha yin lom deuh chuan an noi du na jawu chuan en ve in a oi lo viawa he thil te sa hian engma ti dik lo in nei lo ti chianga mo ti in doctor chu azot le kher doctor chuan Mr. Jin kana chungchanga hi chuan dik taka ti thin mi kani a kamo phurna po that taka la thin kani engma dik lo om thei lo ti in lo chang fan ki chuan inge thil omzia ti in jawu chu azot jawu chuan ti ngai na shabik lo ti sha tak hian alu chu alo theng ringota Mrs. Fang chuan feifei kut vun pa hian ka shalom ka fanu in nge yang ti hi ti in feifei chuan hlimhmel deuh hian alo ena Mrs. Fang chuan jawu bula chuan manhmo takin ni unaunu bula hian ngaidam dil ro alo ti ngal jawu chuan reilo te ngak le lokang ti in anu chuan inge kan lak nga anga test result lo chwa dai to hi nang hi ti in jawu chuan thinrim deuh hian test result dang la chhuak lawa omalom alo ti feifei hlimhmel chu top ngal makin sanjing chuan boss result pakhal zawk chu alo chhuak ke 99.9 nin achhung te nen anin mil nge ye alo ti le feifei chu lo meng phok to viawin jawu chuan lekha chula in en chianga miss fang chuan lo la ve ngal watin thil thei ani lo ti in en chiang hei hi isiam chop mai mai ni hi ka fanu hi jin chung ko zinga alo let ve phal lo wanga ni ati jawu chuan chan tumin fan ki chuan alo danga Mrs. Jin siam chop a ani le result ma sa zo kha siam chop zok po alo ni mai thei sin alo ti mak Miss Fang chuan fan ki chu enga tan ma ngai lo mel taka enin jin jawu thei ngil mia su jin company a hian 20% share kala nei ve ti hi ti in alo hau jawu chuan
nang pon thei ngil su kapu in 30% share ala nei ve ti le ke hian 50% share ka nei ti hi ke hian ka hlau chete hlei nem che alo ti ve mak fei chuan unau pa i chiang mu nang hian 50% share chu in ei emaw lo ti in jawu chuan enge soi omzia alo ti vat fei chuan chang lem lo hian alo nui vel ringota jawu chu mipa pakhat hian lo kolin ipuwa tluania aron ti jawu te chu in lama kal ngalin an pu ber chu doctor hian alo en fia a jawu chuan jinje bula chuan engthil nge thleng engtin nge atluk thei ti in sot jinje chuan zawak lo tak hian kapu tluk thut na chan chu ama khan fei khan nang hian tum reng wanga ikal san dai ti asha chwa wanga ni ti in lo chang jawu chuan jinje ti pa chuan nim sukin jinje chuan pate kapu hetianga om chan hi nangma wanga nia sin i zapui om hle mai za lo tak chuan alo ti le pung fan ki chuan kapu tluk chan hi engpo soima la i thon thu puwa chop po ani thei kan rin che i ringa mo alo ti ve jinje chuan fan ki jin chung ko chung changa hian nang hian lo soi tur i nei ve lo alo ti mak jawu chuan thin rim deuh hian jinje nang ni ho chunga hei zangai na ka lo lan ti rei to lu tukani miss wang le afanu po lo le tin nang hi i lo in la luling dewami alo ti vin chak fei chuan unapa engtin nge chung ko mi lo wang mai mai in tiang khan jinje hi an khum dai zo ka i chung kwa mi zo ka ni lom ni alo ti ve jawu chuan rum deuh taka mel pa hian chung kwa a ka shilang che u ka chung kwa chu fan ki le kapu te cha hi an ni nang ni hian in som na nei angin min she reng su in phu lo a ti le mak miss wang chuan jin chawu ti in lo khap da ya doctor khan in zawain in beng dai ro u Mr. Jin hi atluk na chan chu thin rim lutuk le makti lutuk wanga ni engma hlo om lutuka om lawe ni thume mo ni li vela chuan alo har le mayang ma se hetianga thin rim le makti renga in siam renga ni chuan a le pe ka thlenga ni po in hetiang hian awa nei to kher lo mai thei ania ti in a shil fan ki chuan ole kan lo me doctor alo ti wat jawu chuan nang ni ho hi sulama son kong khara omania ti in a shila miss fang chuan kalang u ati an kal ta nga la fan ki chuan kapu chu a chhale wat mayang a tha em ti in jawu chu alo thlamwan ve bok